min ngai thatu te chibai le vek ule tun chuma chuan Vietnam nam mo zinga Mau Cross ti thu kan ngai thak chhun zom le anga tun chuma hian bunga na le bungruk na kan ngai thadon ani hele khabu mizo tonga letling tu hi lalzuya ania a copyright nei tu Synod Literature and Publication Board ten chairman phal saka wangin anchunga kalom hle ni ole tuna chuan Vietnam nam mo zinga Mau Cross ti thu chulo ngai thato ila bunga na hun hlui te chu an liam ta tlang som paruk khwa hual vel tu tlang ram ve boka chuan nam pakhat string an ti chu an chenga sawan tlang mi abe to zinga chuan a har saber te an niang an zak zum ema mi khwalan local te hian ram hnuai lama an bi bo dial thin re thei po an re thei filor beranga ram huai biak po an war ber bokang sawa chipuite an ril tam hle chuan an ni hi chu an lo thi tep to thin khokhata an cheng velo an ram huai tharau biak chuan chung ko ni in tui khur pakhat in tlan trom an rem ti tlat lo chuwang chuan in hlat deuh hian kordunga an om chho thlia mai ani tlang pang lungmun oi dewa chuan thlohma ti an siama thila chu ana em boka ram huai te chuan an tire thei zual bokani lova an zuk fe a daya lo tlak chuan an chelo hlau awangin na thok mi alovin an hole mai bu phun huna aphun man velo le tharau chuan chokham khop mu velo turina ti ani an ring le zela an han phun vela chuan hop khop thar chu arem le tlat lo ram huai na huwa ang ram hnuai thing zung te le hna nem te aring jok turani azubela asak khop ero athar ngei turani savale karapa po hi string namani tlat an pa hi kumsom pali velani lain chil namne na anin rina laya aram kala chil ho ram chuak chuan an muhlau maya an manta a an khwa anula pakhat tan pasala atha ang ti in an shrai ho a du lo chung chuan a zui lo thei silova zong khwa a chuan an ron hon tamaya ni ni ezet chu cho po a ei du mia lova ma se aril tram chu atwar talova a eta a nupui po chu aneita a ti chuan chil nam alo ni ve ta hi alo ni a sawa hian he nam te hi alo tlo fo to a thlen in po ason lor thin ram huai hlauna atanga atam the ang ber chan chua adu wangin nasa takina be thin ani thungai thatu ti tam hle ma se anjinga no pang kumriat mi lek thana anti chau lo chu tuma han la fu an om theilo voi khat po sawa han kal lo karin he no pang hi adam lo vak maya anu inan doi thiam ko a han rot po in he no pang hian adu tlat lo he no pang ang bok hian midang po an lo har chuak ang ti sawa chona ring ta dewa ma se thil dang da ina tlak buak ta kumrei fe chu hemi te hi a han tlo le thei ta lo indo pui pani na kha alo thleng ta si a Japan sipai te chu chung tlang rama chuan kum khat lai an cheng ta a Japan ho chuan missionary te chu thingtlang lam zin chua an phal sak lova kum ni nu phei chuan American ho chu an ram lama an ho tir ta veka hun enge moti chung chu tamale Annamese Christian te chuan tribe center chu an hong lui shama ma se Japan ho thu pekin an khar lo thei talova an dar ta chu ani maya savale pathian zui tu midang te po chu an ma ni muna cheu an om lo thei talawani arem chan ang chuan sawa chu alazin chuak zau renga ma se hun chu akhir tiala dreamile an fapa te pahni kalsan chu alo har sa ta hle mai Japan sipai te kha an om ve reng sia atlo chin khwa te po akal pel ve tamai lo thei lawani chung mai chu arong bol na dal tu an ni lo dalata azuk zin nun ber tum chuan sarkara na azuk muwa azuk thok ngal ta hi alo nia alo ho chho vele chuan ke chu na ka muta a hantia nu pakhat chuan pathian ta ni thoke moti na ka lai che a hantia thok thove dalat captain ka puitel bok a hantia nu pakhat chuan pathian ta na I na tho chu kan sia French pa tan chuan engei tho sakrenga a hantia sawa chuan thingtlang lama shi te alen chuan captain hi ka shila lekha ziak adu in kan tongin ka lelin sakle a ti chuan khwa a te kalin
chu thu cha chu ka keng thin ma se han sem dar le tur mi kala nei lo a han ti le a anaw kara chuan engwangin nge sarkar chanpui chani zuk tho reng reng a han ti ve le a ani chuan tlang mi si an french tong thiam an du alom mole a han ti let ve le a tin hlo te min pe a thil tam zok bazar atangin kanupui fanaw te tan ka lei thei pha a han ti le a ama kha chuan pathian tan chau khana thok thina chuti chung po chuan adu anga tho na hun kha anei lo fo kha ania tuna hi chuan lal pahni rong a han bol ta ni a har sale zol nge yang sawa chuan ani take kati dan hi adik lawani kati to pang atita a dule thuam na chale thil dang te chu leithei malek roi ati tangata dalat a thlen thlak vele a ban san atum ta a kar khat nuwa chon captain ma a chon a zuk ding ta a ban a dil ta chuti mai chon sarkar chon a ma thlak tu an om ma chon an lorem ti theilowa avadil le a ke hi chu chanchin thashil tu ka ni a karil ru hi he thil hian a khat tlatani a han ti le a an officer pala chon alua thin khum maya sawati ngai na setalo chu a thing thia officer ma a chon pathian hena a tong trai ta chiam maya chapdeu pur chung hian french tong khera a tong trai awang chuan officer pa po chuan ngai thadu se chu alo she ve vekang officer po chuan chu ti ema pathian beta hial chu angen na po chu arem ti sakta a she chung chuan ban na chu a pe chuak ta a missionary han ngen chan tur om ta heklot le pathian zui tu te po chuan ama in nga chu an zer zual ta a an chan pha na ngiang reng mai zerbel zel an mamo zia po chu alo lang chiang zual boka ni khwa alo reya japan ho po chuan an chin san le ta a missionary te po an lo kir le theita jackson le annamis christian rin om te kha an lo kir le ta a japan ho local ma ang khan him tak le thamuang takin kan om to ang ti in an hlim hle hloma ma se chuti chu ani theita lo an ram noi kalkong te kha alo ral chi tatlat mai dalat bazar zukdor turakal te chu midang lam tak mai te chuan an bu fai zor tur kente paro tele theira zor turan kente chu an lo chu sak zel tamaya french ho po chu an lo kirle takna a ma se tun ma angaral muang kha chuan an om thei ta bik lo ami cheng teril ru lo dang lam man hle mai japan han liam nu khan kharama cheng te khan french ho kha andu tamang tlat lo lung oi lo na chi kha aloin tu ru thuk man hle mai ani shat chia chu ani lo ma se an thlir dana dang ta saphai bia ka chang te khan aloin chan ta em ni shat chia pu ani lo japan op chung si french ho om lo hlan khan independence ril ru an lo pu man alo ni sawa po in an ram chu op be ni to lo se ati ve a ma se an han in be chu atu zok nge ding changang ti shat chu a har hleri annamis hola an phir thil pakhat ero chu achiang annamis tia ko andu to lo sawa nge po chuan kotlera mi ti tia keni chu vietmin kan ni ta ti te a shachin anzinga in chendar na lo om ta ti pumle chu french ho chuan an tumpuya wangin enemies ten khat chuan french ho chu an langai thei maya ma se vietnamese han intizol big ero chuan french laka independence chu andu hle to si adu fir fiak le zwal pol vietmin inti te chuan french ho chu kuk chhuwa thwai an tum hi alo ni a french ho chu kan hno chuak nge yang ti chia chamin ram hnoya rol ralin an chetan hi alo ni a achang chon french kul te chu an be thut thina achang le an lam bun thin heng tlang mi te hian he buaina thar lo chhuak ka hian omjenei harsa an ti hle a french ho le vietmin te chu anin be chu ani ta si a chutiang em ti du velo te po chuan har satna an siam ve tho maya an pui ve du lo wangin tlang mi ho chuan a englam lama ma tel velo chu an ngai dan ani french ho chuan thatakin an la te zela ten annamis te po chuan an be chelem lo ma se engi mo kong chuan anin nam hnoi lo thei lo hun chu alo thleng ta zela khwalzin na konga te heng vietmin rol rala be ho te hi an tok le thut china han in to chilla chuan
dan tur hriat thiam a har duh viau bawk thina ni khat chu sangha zakwa somli pasari khan sawa jin chuan mi pahnih a tok thut maya anin to na hmun la chu rampil ril lai tak mai hi ani le ngala chhun lai takania ma se ngodur hnuaia chuan athim deuh khup tho maya pen som nga vel hian an lo in hnai sa to ringa a han en chuan silai an lo pureng maya muma sa se chu a han big bo san mai tur hi ani a ma se an ma ni khan an ron muma satlata pakhat phei chuan a ron aw man hiala sawa chuan a pan phei ta zela ma se chu ti lai vel chuan pakhat zok chu hnima chuan a bibo ta zau maya ala ding zok chuan silai pahni akenga pakhat apua pakhat akong zona akenga sawa chuan annamis anningei mai ti chu a shengala a han ngai tua thale a Vietnamese anni to take a han tiril rule a rol rala be ho phei hi chu Vietmint anin ti nge nge kha ania chupa chon ke kortlon dum in me lo zet maina in bel tuta chubaka French sipai hak luini om tak sipai jacket a haboka a phe khokla chu atan chona lian lutuk hle ti hi a sha theya heng a in bel dan tele a khor em dan te ngai to in a mel ero chu ati tak mel hle thung sawa chu ngun de hian aron mel pheya sawa chuan chibai a han buka ani po chuan a han chibai ve ngal maya sawa chuan arin ai chuan hlo om don lo ni in a ring chan ta a sawa chuan lieng bong khwai pan donim a han ti a ani chuan don lo atia sawa chuan alo chhuana khwa chu apan aringa ani le setme khwa a han ti le a ani chuan don lo atile da tlat maya sawa chuan makati tan ta hle maya silai la chu pahni la ya kenga khoilam ma pana tumbok silo atiril ruwa chupa chu a han tong tan ve ta a midang in hnunga an local ve em a han tia sawa chuan ama mai ani ti a han shila ani po chuan keima mai hi kani a han ti ve a sawa chuan amma khan pahni an ni ngei sia engi atum ta kangle atiril ruwa pakhat zop nim buklama abiruk na kha sawa chuan avamel pheya chupa chuan ron mel rengin aring deuh nge nge a tin silai po in alotin reng ma na chupa vek chuan chu eiturte in neim chu thate in muzawem a hanti a sawa chuan bu thale bu chhedeu chi kan nei a hanti ve a ani chuan bu thachi mo a hanti le a sawa chuan a chhechi po kan ei tho atia ani chuan ichi puite chu an re thei hle ani mo a hanti le a sawan re theye bu kan nei to lo hi chuan hnim na nem te le thilbul ei chi te kan ei mai thin a hanti ve le a ani chuan bu bal nga a bu in khat nei in wachak om em a hanti le a sawa chuan du te lu le a hanti a ani vek chuan sakor te po heng in thing tlang kong chuk chho kalnan hian in mamo hle mai a hanti le a sawat po chuan mamo te lul mai sakor to lai lir dala tami te ang po kha kan ot hle asin a hanti zuya ani chuan heng zong te hi kan shwai tu chuan alaron ti hlotling vekang taka kan shwai tu hi isia em a hanti a sawa chuan a ming chu ka she to than mai e Vietmin in ni mo a hantia ani chuan kan shwai tu hi engtin nge ingai a hanti le a sawa chuan pu ong min ta chuan van pathian thu hi chu oi se chu mal som na na satak alo luang chhuwa kang a hanti khum ta daya sawa chu kaltum ni om takina han pen chana ma se chu pa chon sawa bana chona mana ila in beleri ti ang a hanti a anin liangbong khopan katuma katlai palangi a hanti a ani chuan kan thil beya hian min pui vela ka du ani a hanti a sawa chuan keizong van pathian ta na thoshel tu kan imiau maya a harsa ang a hanti a chupa chuan sawa ban avon chu athla a sawa po chuan kalmai chu atum ta bik lova chupa chuan soitur dang anei chu ngai thlak tluan chhuwa atum ta a kan thil swal chhuwa tura hian nangni po min pui turin kan som tak meu chewani a hanti non le a sawan silai po kanei silo a hanti a ani chuan chotal in nei alom a hanti ve le a sawan
ka shil to che kha cho tha le cho chia chu kan nei a han ti le a ani chuan ni e in mi pui thei angin min pui ula kan du mai reng ani alo ti a savan kumin hi chu thli in kan bu anwai thlo veka kan chaw hle mai cholama in pui po chu a harsa a han ti le a ani chuan olek kan han ngai to zelanga amai ro chu loin ring turin imi te chu shil ro a han ti a sawa chu akal santa a sawa po chu hnunglam hoi kir ngam lo chuan akal ta sau maya khwal zin chu heti hi ania kalkunga to lo tur to pal ani fo don ta ani hi atiril ru phei neva alua silai mu in an ron ver phei sia mai te a han ring boka are tiala apen rang phei ta tial maya mun him chin a thlen ma lo chuan atlanta zela a han ngai to azui zela ama chipui tlang mi reng chu an him ta lo ti a han shele ngal thei ta maya hemi tumpo hian ri grap lem lo ma se ni khoreya chuan an ni po buaina chuan aron chim tel ve ngei don ti alang ta mission lama changin poisa po alo thleng le ta a ama anga thoshel tu te tan po chu han leina a omle ta dewa sawa po in a hote chu a en kol le theita chu ba ka chen omten an puya ani chuan azin thei pha boka chil ho khwa te chuan alo zin le hun tur an lo thlir renga an ngai to hle an khorala alo kal te po chu an lo hu han zel thin tuna chuan a kemis var ringot kha a halem talawa bazara a muang a sen po a chial deuh te po a have maya ma se a pen dana tal an la she thei tho mai Krista in thin lunga alo chen chuan tharau hlauna hi abo vekang ti in a shel chin tin thi nuwa an tharau kalna tur lam thu te po a shil zela banram thu phei chu an tan thu thar hlak alania shem hun thu ero chu an she hle to a kalpo an chak lo hle kalan hlauna ringot chuan ring tu ni na a han tlin sak chuang si lo an vai chuan an lungai hle ringota chu shem mun an kal hun po a an zia om theinan ti in na an thok sau sawa chakna hausakna le thil ti theina kan nei ma saturani ti chu an ngai dan ani chutia bu balte an lo nei khol velek an doi thiam pa kha alo langa an nei sa te chu in thoina na an man lo chuan tuarna na satak an chunga alo thlengang ti in a han ti thaile a an lo re thei le ta thina be se na nei lo bokin an om le thina ni leibat nem lutuka wanga fa shal po an om hiala sawa thu soi chu tlangwal pakhat chuan ngun deuh mai hian lo ngai thlawang wanga van pathian ring tu kaloni chuan kaleibat hi kapum pel thei mai om mangi aron ti chuaka sawa chuan a han chang thuaya pathian zui tuini chuan tharau swal thil ti theina atangin a chan chuak che ani chau ilei ba chu athai chetel lo ti in han shil fia sakta a in thoi kher lovin leiba chu pek turani angmo aron ti vele a sawan loi bat chuan thokna sala in renla I khol chuan loi chu leila roi the sakin varul vat ta che ati khumta a tin ring tui lo ni don chuan roi the na a po ram huai chu ko to su a han ti zui le a sawa thuwa han shet chian chuan ring tu ni chu achak om lo hle in chu tlangwal chuan anga ya tuna hi chuan tlang som paruk khwa a atam ber chu pathian zui tu an lo ni ta a ke solan sawa a hip angkhan sawa chuan tlangwal ho chu a hip khom na sa hle a chung tlangwal zinga pakhat doya anti chu lo zinin sawa thu chu a handong song ve a aril ruwa khoi ta hle maya sawa nuna chuan thil du om thar a hmuwa tin sawa awanga van thlarawin thlaraw dang tam takte chu a chiao ti le savaram huai chuan zana ngodur puya po chuan a tharon zarngam to lo ti a hmuta boka sawa anga hlimhmel put reng le hlauna nei to lo chu adu ve ta a sawan keima ang hi in ve thei a han ti chuan alom ta em maya tleirol patni singale java samkir deuh fing tak mai te chuan van pathian zui chu an lo du ve le ta boka anuwa phei chuan sawa zinna a an zin ve ta fo nge a karapo chuan a u ang bokin tlang mi dang la she ve lo te zing rong bol chu tul ati thar ve ta hle maya
voi khat po a u zuin tring mi te hna Japan ho chin san nu chuan a han zin le to a hemi tum hi sawatan chon sheom takani a chan chu Japan hovin an obbe chung khan khanau pang tha na kha alo nual le mana tharau biak na lama midang te zinga alo tel vele der to mai hi alo nia kara ero hi chu a man tlak tial thunga pulpit rong bol na a po a u chu a chok thei hle to pathian zui tu te pun khom na a chuan avat che thuai chin pian kena reng po mi hlim thei mi ania launa khana kian san ta sia mi thar diai alo nita mi te poin an du thil han huai hot vel hi athiama ti tur han siam sak tele han cho phur vel te hi athiam riau mai ani an zen konga chon kara chu ading chota a u hne na chuan ka u karil ro thil pakhat alo lut tlat mai kapa nampui tring mi te zinga hian rong ka bol tur ni in ka sheta a han ti chuak ta phong maya sawa chuan hemi tum chau hian anaw kara chuan rong bol na a pui don ti na a angaya ni e thoshila chuan min puyanga a han ti satle a kara chuan tun tum mai tan ka ti hleinem tring mi te hiwa pem chilila ni tin pathian thu zir tiri la ka ti zo ka ni a han ti a sawa lom zia chu engtik ni a emo chuan kara hian chu tiang chuan a shanin ronga la bolang ti phei chu alo be seiril ro reng china ma se ama sawan atir nilawa pathian tharawin aron shil hun chu alo nga karengani engtin nge zau the ang beratlang mi te zinga hian rong kan bolang ti hi sawaril ro chuan alo suang to fo to ani chung zinga chuan apa nam tring ho hi arel rualian ber an ni fowa tuna chuan he mo phurna hi karan chel alo tum ta si sawatan chuan siai taka ti lo rual ani lo nupui fanau te po inei ve dia to si a ingai to chian masak hle anga in ka sia sawana hanti a kara chuan an local ve ngei turani ati ngal tlur maya kanupui ngei hi alom dalat skula zir turamin fui tu po kha inga nge kalve lo te lulang ati tlat maya anupui jian hi tharawo te veimi ani renga ani ni na a chuan an kalkong chu thil khir deuh mai na lo dai dang tlat tamai lungpui lian deuh mai an in sei pui tiat lai chu lon chawa tulta kongdang a ommia boxi lo asir ton la chu lengkir na sat tak mai ani si a achung zola chuan thing sang pui mai hi adinga chuta tang chuan ram hruia alo zan thlasung maya lungpui panga chuan an lo uai thla a chu hruia ban chho mai lo chu kongdang a ommia lo khwalzin tam tak po hian he thilawang hian an kirle pha fo hi alo ni a chu lungpui chuan kirle zok mai ro u ti mel hi apuhlia hlia maya tring ho chuan chulung pui chuan huai nei nge in an ringa namdang ten an ron tlo po theilo nan rem chang po an ti Japan len ma a an zin masak po khan heta hian har satna an tok hle reng ani kara chuan kanupui fanau ne na han lon chho chu alungai thlak lam chu ani nge yang atiril ruwa chulung pui chu lo lian le zual ta te po ina hmu a ram huai hian he lungpui hi chanchin thalak lu dalna na mangim ni o ati thei hial reng ani tun tum po hian an unaw chuan shrui zam chu an han mana an ban chho le ta a an bom khai te chuan lungpui chu a hem chho thlor maya engemaw ti chuan a chung zol chu an han chuak thei ta rama an han chola sawa chuan kara hnena anupui fanaw te chu he thil har sa awang hian hruai la tum ngam ta zelem ti a han zota la ha hle ma se thodeu hlap chung chuan an local ve ngei tur ani ala tiran renga har chu a harang chu ma se tring mi te khosak dan hi arap thlak em mai chanan ngai si ani hi a han ti zui le a ani thumni chuan tring khwa chu ral khata an zuk mu theita a tlang panga hian dar deuh hian an om phiara ni chhuah fel chuan in masaber chu an zu thlenga an lo in thoi tan don vel chi a hi alo ni boka sawa chuan han ente a han tia sawa hi chuan alo hre thang to a heng ho hi chu anin thoi to vek chuan an ein an in ni leng zaka atuka loi te an tal bel le anga atuka po chu ti bok achang phei chuan thlade thleng te an o tir thin ti po asia a kara chu a shilta a aso san lai phei chuan an naw tap te po an hre chang to lova an zurui to chuan
sachum min mang hlei lo te an eya chumia wang chuan an pum te ana a topa phei chuan an in sual buai ta thin chuta tharau hlauna khana ron manzui ngal boka heti reng hi an omdan phung chuani a beina sat hu in atuama in bara an khon lova sawatan chuan beidon rum to omani ma se chanchin thachi chu tu in alo om to ti alanga anaw kara hian a chom lian don hi alo ni renga heti chung hian sawa chuan la shelo chidang tam tak te chu alo fang thei don zo kani kara chuan a in mun tur chu azong tan ta a mun pakhat chu a thleng ta a chenom khoveng tur te chu a shil vel ta nge a papakhat in ti hoi hom fu hian kara chu lom thu ron shila pathian thu te po ngai thla ka du thu po a shila a hming chu haronga ani haronga hi tongkam thiam deuh mai ani a mi po ina thu hian dong song hle chin a mai ro chu a topa hian enge a soitum berni ang ti hi anin hnial zui le du hle amit te po ameng fia amel po ana a mi hip thei tak mela po ni ma se han en rei deuh chuan amita chuan thil chiang lo hi an hmule thin ma se haronga hi afinga khosak san te po atum hle shwai tu ni po atlin mel karanen anin hmu masak ber po in kara chuan haronga hi chu ringtu han ni se chu string namte hi chu hi pan sam om mange atiril ruwa haronga chu kara in hmun tur enna a chuna telvea an hmun thlan chu luikam sangaman theina tur lai hi ani nge a thlipo a up haronga po chuan tha ti puya sawa chuan haronga hne na chuan kanau bula hian I in savela ti chuan pathianin a chandam thei cheti irin zia chu alo lang fiang chu a hanti a haronga chuan kashelo le ti ina changa an namrin dan chuan tui khur pakhat in tom hi chu thina ina zuidu an ti thlata sawa chuan laumata che hei keni po kan unawin tui khur pakhat kanin tom renga eng kan ti chuan haulo hi kan ladam dun ring hi ramhuai pu in engma min ti thei hleinem a hanti a haronga chu a in ngai to avung funga ole karon savea nge atita a ho santa a hnuwa chuan mi han tir le a in chu a save mai the a salo mai the bok ti in hi haronga mi zia ania atira hiana han ti hluta cho sai na kang dai le mai thin bungruk na thisen thuthlung chu kara chuan string kholam pan chu huna tita a an khwa tlang som paruk chwa san tur chuan anin po cha tanta anu pui fanau te ne na string ho zinga han khosak chu a ol ai lowang ti po asia ten van pathian ne na he nam te han shruai po chu thil ol ai lo takani ang ti po ashebok chil ho ramachanga string ram ni thum kal zet han ton tlang po chu adam chunga athil to a chuan ala har berbok jiane tan tak a har zwal anaw nei na po alarei silova fapa pali an nei man to a an la te hlom hle a kara chuan a fapa nau pangjok te pahni chu pakhata puwa a pakhata kokia a thotira an komol nei chun chu aveng boka sheipui ala pu boka sakeiti atama sheipui hi kena tul tlat thin an upa ber chu an kaya achang chon ani po hian puak te alangen le ngal jiani chon no sen puwa in an thom no bom chu abat nok teu mai boka apasal hnunga chona kala achang chon kong chu achuk khopa atleng te han an han tleng thlale thina zoi chon an kal thei sham zela ani ni na chhun lai chon jiani chu ate ta chul maya khalung pui sang pui kha an va thleng ta lo ni sawale karameu po in harsa anti kha ania jiani chuan kalon thei ve hau lawang ti ina chapta a an thleng thui to hle si a han kir le mai chuni ina shebok si lo ma se nau puchunga kha shruya han in wai chho chu thil thei ni hian alang si lo kara chuan cholri arota an han en chho thina karameu po azam dewa ma se aril ruwa huaina alo lut le a jiani kut chu a han wana pathianin string housing a cheng tura min du chuan helung pui po hi min kan tir thei nge yang a han ti phong maya jiani chuan a puan mor chuan a mit tuite chu a han shufaya kara angbok chuan jiani po chuan pathian chaknarin chu atum veta a hlaudeu chung si tumru deuh boxi chuan lungpui bula chuan a dinga afapa pakhat chu kara kuta chuan a han hlan pheya kara chu alo lon tan to renga
kara chuan mi panau pang pakhat chu a po chhotel boka jiani chuan karate pa fa chu a en renga karate pa fa in anram hrui von chu a cha lo nan alo tong trai renga an han hnung tol le deuh thin an hnuaya lung hriam pui puya chuan an zuk in so som vekang ti chu a hlau pui hleya alo ip choi choya ma se kara hian a eng hrui ber nge von tur ti le achanga lungra bi han ra a han ha chol deuh theina lai te chu alo hreto a chip zol chu an han thleng pa fa theita a kara chu alo chhuk le a an fa pa pahni na chu a pu bahla chhole ta a hemi tumpo hian a ul sam thar chuang lo enge moti chuan an thleng chhodun le theita tuna chuan an fa te pahni chu lungpui zola an da ta ma se an pahni chawan ni awang chuan an tap chel chul maya adang zong chu a hnuaya an la om si kara chuan a voi thum na a chuan komol le an thom hna bom chu a phur chawa hemi tum hi chuan a ol deu alo chhuk le a an fa pathum na chu a han po chhole ta a an lon lai chuan jiani bul luka hian ramsa hi a han sham vak maya jiani chu a tre thota ram hrui chu a wan ngal chot boka a fa sen te nen chuan anin uai tang ve thei shama he ramsa hi sakhi po ani the tin sakei po sakhi sham angin a sham thei tho ti po a hria a sa ina zuan phak lo thleng chuan anin hamtang theita a kara chawlu tuk to la chu lungpui chunga chona muzang thal der maya ma se azuk ena anupui le no sen lo lon chho chu azuk muta a aban chuk le a akut pakhata shrui wanin pakhat chuan anupui ban chu zukvon a han tuma azuk ban phak deuh si lo lungkhwar pakhat ra chan theina tur chu a han ko mu a ta chuan jiani te nu fa chu an ha chol hleka azuk tol chuk le hleka akerek chu von turin a han lek thla a ma se karalam lam chuan an vai tol thlak le tari a jiani phei chuan a khup chu lungpuya chuan a tau thi pheng phunga no sen po chu a him bi khlei theilo kara chuan anupui ban pakhat chu aman nget theita a chhip an thleng thela ma se kara hruivon pakhat chu a chat le ta thung an han tol thale dor maya olalpa kanupuya tlata a han ti mana ma se thui vak atol thlak man ma in lungkhwar ra chan tura mu fu le ta hlawa jiani chu atla thlen ta em lova kara chu alo ngak le a ani chuan shrui fei ber om chu vuanin akut pakhat chuan jiani chu akai chho thleng thei ta hlol maya a chawlu tuk chuan a fate pathum lo tap chel chul po chu a chu kha hlei theilo kara chuan thohuai chung hian kan lon chuak ta hlol le a hanti a an pahni chuan an muzang thal ta dera ha chol kha an mamo em bokani chulung puya tang chuan chu kong chuan tlang lam apan chhole ta ngala ma se chu kong chho han chhuat chia chuan chukzong hli ra ting khwa chu thlen thei ani ti kara chuan alo hreto a pathianin tring ho zinga cheng turin adu ani ti pokha alo chiang ta boka chumian sha chuan an nu pa chuan an tap duna hei hi loma wanga tap an ni ma zok an zin kong chu nuam lo hle ma se an har sat na to nun ber lungpuya lon chho ne na han khai khin chuan engma thamani lo an han thleng fela kara chuan in sak chu atan ta ngala in te takte pindan pakhat chau nei hi asarewa aduta chuan thlo ma a han lave a an tlang pang lungmun la chu bu a hlok lo na samai si a hnim chak bok nen don fo a han chin le ara du si lo sanga la chu han man teu tur lo om mang bok si lo tring ho hian sanga po an lo dap da hle aniang an cho berani si a thosila anga pinanga pa sikser an vei tan tabok tring khwa an thlen nu rei vak lawa sen tu ti an vei le ta zela taksa hale re thei ba ka tharau lam har satna ngam tur tam takala om si karate no pa chuan heng tring ho hi pathian thuwa han min thuai thei chi an ni lo ti chu an shedun ta hun po adu re yang ti an ring savalam kha han thlur le rila chil ho zinga rei fe ronga bol nu chuan nam chi khat rokla yan ti te chu aril ruwa an lo lang le thina he nam hi nam mak deuh mai midang ngei mang hau lo chi hi an nia zan khat chu an khwa a upa ber bula chuan sawa chuan meiluma aya
kapu roklai ho te mu du ta ila khoi muna nge mu arem chanang le a hantia ani chon roaring lui kama arem ma se ngai tu ha du su thaltur nei mangchi an nia an lo that mayang che a hantia sawa chon string ho hi tlang mi te raw rawa chon a re thei beran ni a roklai ho hi an kol sen ber thunga ni ti a sheto a roklai ho hian an thal mora thing hnai an hnoya he thing hnai hian tur chak deuh mai ania savom po hi hemi thala han ka hian penza a pen man lo sayero chu kilometer khat akal man mishing phei chu pen ni khat an pen man chawa an thi ngal zel string ang deuh bokin roklai ho hian hlau tura pui hi an nga ve khop mai an pathian te chu lei hnuaya hian an om vekin an ngaya leipo hi an lai thangam ngai lo bu an tu poina zim thei ang berin bu chi thlak nan an cho kongam chawani an doi thiam te la chuan an thunun hne khop boka an doi thiam lar em mai ram huai biak thiam ming thang pakhat chu layona antia doi thiam dang te hi chuan bum na tlem hi telan manga layona hi chu ani velo in lar na anglam le champual le atharau tir chua ram huai ne na va in biak tir thlengin ati theiani damlo chung ten an han ko chuan layona chuan nimna chi khat hi bela a han chhum sowa azuk thlir wanga asokara nimna loin vor chho dana chuan vok nge tul ar nge loi chal ti kha asoi thei thina thil hlan tur chi soi felani nu chuan zana sathau khon var siam chop an han chi enga dar thin rik thei damlo lu chunga chuan an han khaya a han thing ria chu vele o thrau te u in swalna te chu ti lung oin omsela hedam lo hne na hian hriselna chakna le thok theina han pero u keima a hian atakin ron in larang che u ti ina chamta chin chung tharau te chu an lung oi chuan layon na tharau chu chudar thinri khaina hruya lo lon chho turin an som ta a an ramlama an zin pui ta thina ni chu tharau khovela chuan layon na chuan mishing angreng ramhuai ang deuh boxi te chu awa muta thina awa mu chu a hlim mel chuan chudam lo chu a tha chuak don ti na ania chu ti ni lawa thinrim mel takle chemte pai fer fur te awa mu chuan peidon thlak lama kok thin ramhuai chalo deuh hi awa mu deuh zia azok thin nge hepa hi hoi hom deuh mai ani a damlo chu a thingei don ti emo a thlo ma chu a hlotling don lo ti emo chu a shil dot du ngai lo an ril ru na lo zong hian a soi sak ram thin hlau hle ma se layona chu mingil nei le zaidam ani ti an sia a thian ni te hi an du vekani ma se an zinga in ti de re chu a du ngai lo hetia om shan deuh ngat hi a tul tlat bok si a chang chuan hetia om hi aning hle bok a doi thiam na po chu ban san takanap thin ma se adu thu ni lovin ramhuai te khan ni turin an thlang miau si chuwang chuan ramhuai te ta na rong bol thale rin om berni chu adin mun ani miau si he layon angei mai hi sawa chuan mu adu masak ber ani reng mai roklai nam han bei tur chuan ani hi a hnuk berani ti aringa chubaka chuan ni lai liam nu khan savate chile roklai ho in kara hian saui tanna alo om to a ma se chu in rem na thuthlung chu an theingel ton vek to a ti tharle ani lo chuan in ngei lo na achuak thei ngei dona savale layona hi he thu a hian bultum tu anni atul ti hi savana she chianga an pile pute ve ve khan man lain in rem na an lo siama he in rem na hi mishing thi sen thuthlunga nem nge ani hunrei takani to a chil ho hian roklai ramri shula sai thang an kama roklai ho chuan chu thang khu na hnim te chu an lo hal fai sak veka sai chuan arab du talova o lo chuan a chuak ta dai maya chil ho chuan phubalak nan roklai no pang som lai chu manan tum ve ta a an man tangei mai boka roklai no pakhat afati an man sak chu wakalin remna siama varota tiro u in remna isiamang u kan fati hi in sala an omreng ai chuan kan ram chunga ngei po in lo kalanga sairam te in chuakanga saila atam si ti chuan kanin sum don ton zel don nia a hantia
chil ho chu in ngai to tur chuan anin hor khom ta a roklai ram sai tam na a du anga varam chhuwa chu thil hlok tak ani nge mai sai ngwa tam si ti in an ngai to a papakhat chu sal tle rol nupuya nei du chuan an swal mo chu phurang miang sala kan nei vek turani a han ti chhuaka nu pakhat chuan thang tharan lo lian anga phuba an la ron la anga kan khuma nge hian min ron rot chimit vek mayang a han ti vele a henu rot na hi a tluta a zong khwa a chil ho chuan henu le a pasal le an fanu le upa pakhat an ron shruai nen chuan an tir kira in rem na thu chu tik thing sang deuh mai hnuaya chuan meilum chemin an soi ho ta a chil nulat lei rol le roklai tlei rol te chian anga anin kom lai chuan in rem na dan chu an zinga upa ber chuan a soi chhuaka a upalam te chuan an ngun te anin bun thlenga ngun an bun chung chu anin rem ri ti na ania ma se hei hi chu atok lo thei pakhat khan angun bun chu alo da bo dai du mai thei chu lawa po chungun chu a thlana khan an phum bo sak dai mai thei bok he mai hi chu atok thei lawang zu sor sa hi cho tola an han chung chuaka le lama thutlar nu ho te le lama pa ho thutlar te chuan chemte in an kut an han zai thi a chu cho tola chuan an zuk far tir thewa roklai ho po chuan chu tiang bok chuan an ti a ti chuan chu zu cho po chu anin in thleng ta a roklai chuan chil cho tola zu chu an ina chil ho po in roklai cho tola mi an in boka khuang an han tlira ramhuai tharau chu anin rem na hriat pui turin an han som ta a zu chu an in hova meichhia po in an in veka meichhe nau pangkha local to ro se ti in an han awa chil namatang chuan duini alo chhuaka roklai atangin tahiani su meilum bula chuan an lo thu ve ve a anin rem na om tual chu an aitir ve ve a chuta tahiani nu chuan he meichhe nau pang pahnih te dam chung chuan he in rem na hi om sela an fa te po in ron ti thar le zel ro se a ron ti chhuaka ti chuan in rem na chu alo om thei ta hi alo ni a he in rem na hi atop chuan in ngir ngau na a in tan le mai thei thin ani chumi nu kum tam tak chung chu in rem na po a om renga anin dor tonin roi te po an che tlang thin ma se ni khwa alo reya chung thu thlung she phak chin te chu an pem dar then zowa sawa te lo pian kha chuan anin tlo po na kong po chu aping der to tu man chu rem na chu she phak po an om to lo in tlo po to lo ma se kharem na kha chu ala ding renga an thu in ro che ang kha chuan dreamy duyi ni fanu nge mai savan anei tak hi chil nama chuan he thu hi ti thar le tur chu ania tin roklai nama chuan ta hi ani fapa layona doi thiam kha ani thung tur ani ta hi ani nge kha thisen pol zu into kha ania tuna chuan chil ho tan po han thar tho le a hu phur om ta hle mai roklai ramawa kal la chu an thal tur nein chibayan lo buk don ani mai si sawa chuan a han ngai to awang wanga an ni chil ho sawa te hnam chu han thar tho le thu a hian an rem chang jok ti a hre chuak ta a thisen thu thung bokin le manlaya cross le ra mi pakhat thisen mi zong zong ta na luang khovel nat na le diklo na te tleng fai ta veka lom na le muan na ron thlen tu thu thung chu man tur ani ang ma se engtin chia in nge he pathian fa pathu thlung hi an hnam ni in kara thu thlunga han man rem chan dan tur chun ta angle ti ngai na tak a she hlei thei ri big lo ma se thil pakhat ti mai theya om roklai ho ne na an ram ri bul dewa zuk chena kalkung thar holding water chun thei tur zuk siam chu ti nge chini ina sia a helaya zuk chena thatna le arem chan na danga la om aram alo zal deuh to a bu baltan po aleya tha a alum tok boxi chuba ka mi tu ma in soiringam lem lo ma se heng vietmint rol rala che ho hian eng mo anron ngen tan tabok hetia anin son hlau hi chuan heng ho mel mu hi akhat deuh bokang chu mana ram hnuai pil ril dewa
ni pahnih a hmuh nia a hlau thawn ang ngei khan rol rala che pawl chuan bu fai an ngen tanta he thil hi khir khan takani an ni thingtlang mi te la chu hop khop thar ngai manglowan ni si a chu mai po chu du tok lovin tlangwal te chu vietmin sipaya tang tur te in an ti lui boka sawa po hi an ron tlo fo tamaya sipai tang turin an thlema na it om tak tak an tok tar sak boka ni khat chu sawa bok chuan ram hnuai mi pakhat silai thadeu mai keng hi a hmule a chupa chuan kan ho tu chuan marlama indo na tam taka a hne ta French ho po marlam kho puya tanga no cho in an om thuayang chuta midang an ron tir bel le anga dala ta tang po in kan no chuak thuayang a hanti a nang po lo tel ve to mai ro a hanti zui le a sawa chuan silai te po kan nei ve lo a hanti phota hemi tum hi chuan a soi thui ngam ta dewa mi tha reng renga du lo thu te a shil ngam ta a heram hnuai mi he chu nel om deuh po in a langa a huang taw ngamani sawa chuan e taka wana pathiana om loi ti em ni kha te po a hanti khum ngam hialani tlang mi dang te ne na ram hnuaya me pui an chem na a heng ram hnuai mi te hian pathiana om lo an ti hi sawa hian a lo she pho to ani he thu hian sawa thina khei hle a han zot kher reng ani ram hnuai mi chuan in pathian hne na tang chuan engthil te nge mu in be sei reng chonge in tha te nge poisa te heng thil te hi anei tu te hne na tangin kan nei thei mayang tam tak in neyang a hanti a chupa chu Vietnamese ani nge ya tlang mi chu ani haulo French tongin a tong thiam ve a sawa tong kama tangin le akor ha ka tang chon sawa chu dalata acheng shep to ti a shiat vele thei thunga sawa hne na chuan chung French ho chen na in thapui pui te chu I mu to em a hanti a sawa chuan a mu shep to thu tle a chen rei to zia te a shila chupa French tong mang ve chu achangin an tong te in han kar thlak le zok thina chu wang chuan marlama tanga lo kalani ti a shiat theya sawa chuan dalat kho chan chin le aro pui zia te chu a han shil nual boka ani chuan lotel ve maila heng zong zong hi kan ta ani vek mayang hei changlo po hi a hantia hetiang hi kan thil hmu tum dan ani don chuan le atiril ruwa khang in shing moi tak tak far thing karami ti le an kong khar moi tak tak mai te kha nei thei ni se chu a tha hle rengang chupa chu akal santa ama chawina kal le ta a han ngai to nun le thina mi in saksa han chu sak ringot mai chu sawasya thiam lo zong takani ani sawati tur chu Iswa Krista van pathian fa pachan chin mi te shil ani chau maya thildang reng rengin ati boy tur ani lo Vietmin hola khan kong tam takin an ti boya sawangei po chu amang ang ta hle ya chong kam thlum taka an han biak po chuan ram hnuai mi te hi an kol tiala bu fai te an lak sak ta zela tuara harta sawa chuan pem san dai mai chu arot ta a tlang som paruk khwa sawa khwa te po chuan an lo rem ti ta veka an khothar kaina mun chu roklai ramdep tlang sang ber chung zol chu ania dabla tia vo ania chu tlang chhip ti na ani chhum hian a chim chuai renga zan thianga chon vur te po atachin sakela atam lote watin bu chu an chinga an thlo ma a that vak lo chuan ram hnuai thing zung le thei mura te an ring mai thin mi za som nga vel an nia pathian zui tu te deuh vek an ni a chip sang berlaya an biak in chu lian vak lovin an sa a chun kuna chuan mau cross hi an tar wa an pulpit po thing lian tak atanga tukchop sawatana sang tok chi aremani zan khat chu sawathu soilai chon kong kabula chuan mi khwal hi aloding ve ta tlat maya kha tring no pang than na kha alo ni reng maya sawa chuan a thu soi chu ati topa nui chung hian chu tle rol chu a hmalam lo phei turina han soma thana chu nui po anui ve theilo a ha nen a in chi top bok nen hlo deuh nen a foma sawa chu alo chuka avakai pheya a hmalama chuna thutira a thu soi chu a chun zom le ta a thana chu te khin nan a ming lamin a soi zui le ta a
chutlei rol chuan thushil chumamori po in a in ngai theilo an nam ti dan lama alo tluk san le ta ka wang chuna zak ema chu wang chun sawa kha abo san alo ni a ma se nasata ka ain ngai to le nu in kir le adu ta a he khothara he na local ta hi alo ni a in khom ban chon mit tui ta chungin sawa hena unau pa kalokir le theinan pathian hena mindil sakro a hanti a sawa chu a han tong chaya thana po chu atong chai boka atuka chon thana chu ti sa le tharau lama mi thar diai alo ni le ta a sawa fapa te zinga pakhat ang chia alo ni ta henau pang hi sawan azir tirngun em big renga anua pheichon dalat skula zirle turin thana hi atir chuk le ta nge a hetia sawana khalfal deuh big te hi thana chau hi anilawa chil no pang doya string zinga salian po chuan evangelist ni alo du ta a doya chu hemi malok hian he khothara hian alo zin zoka a ma chuan karapuin string ho zinga a omrenga ni roklai nam ti endan tur chu savanen chuan an soidun fowa roklai zinga rongbola krista thu hanshil chu achak zia alang hlea sava po chuan keingei po hi kal kadu ngot mai alo teve a roklai nam hanbiak theidan kongpo akomai thein sawa chuan ring ta dewa chanchin tha shel achosi apile pu te chuan anlo zin tur thu an ron shila zertir na hun bik ron man an tumani dalata anlo lu tira chang rengin hemi te nupa hian missionary dangte lo shil to po ni se dalata hian anlo zertir ngar renga tuna chuan mun ngak turin america atangin mithar an lo thlenga anni pani hian thingtlanga zin na hun tamzok an lo nei theidon ta a heng tlang ramaring thar te hi sang ai ma atam an lo ni ta ka wangin Christian and Missionary Alliance chuan puitu tamzok aron tir pha ta hi alo ni a jackson apui turin om tama chu ashisel na alo thalo ta hlea atan dalat chuasan alo tul ta si a jackson chuan tamakal ma ngeya ama thlak tu mu atuma famwan na male anupui chu anin peta a hemitenu pa hi mikong lui chua bula chung ko khosa thei de mai fa te annia nuam taka khosak ai chuan tlangmi te zinga pathian ta na rongbol chu an thlang ta zoka jackson apui tu thatak an lo ni ta zelani jackson te ruala zinve po chu an tum ve hi alonia tunchuma anlo zin tur hi pile putan chuan an zin voi khatna turani kumsang kha zakwa somnga pakhat thal la ya kal chu an tum ta a sawa chuan lo mu dan le lo song bol dan tur ngai to turina hote chu a ko khoma ami mal tum dan chu an ma a aphara ti tur te chu asem hloma huntiam la chu alo nai tiala sawa chuan hemi tum hian la yo na kha telve nge se adua zan khat chu meilum ai chung chona ngai to ta a anupuyanu duyi ni pitar to tak chu acho eina bula chona thuvea munte alo phiat faya sawa chuan kapi manlaya inthisen thuthlung khan roklai rama wazindon ta ila min laveng him pha ka ngem a hanti a ani chuan a mun phia lai chu ada a amak patne na chuan layona muidu ani mo aron ti chuak phong maya nangchu ikal theyang thisen thuthlung hnuaya mi ila nia lom a han ti zui le a ma se a han ngai to nun le a hlau thon puile ta dewa ngoite heng tur zuar ho hian thisen thuthlung fa ini ti an shekher lowang an la mungai lo reng box si che a tunge kamak pa ini ti shete lulang fanu ka ne ni ti po an shet ka ring bok heklo a han ti le ta zoka sawa chuan layona chu ka shialom kha itet te laya athisen I in nu fapa kha ani a hanti vele a api chuan ikal tur ani lo iwa boral nge ange a hanti vele a chumi zan chuan an muta a ma se sawa chuan layona angai to chu atop hlei thei ta hau lo maya heti renga re theina le hlauna khwa khirna hnuaya pathian she silawa an om mur reng mai hi ave em si ani zan enge mozat nuwa chuan sawa chuan he thu buk hi a han sei chuak le a hemi zan hi chuan a pi duyi ni chu awakal theinge theiloti ina zot ta chot maya ani chu thuthlung siam zana telve nge ani si a api chuan kal theye a mai ro chu
min lo la sia angem ti ero chu ka she phabik lova no pangte kani laya roi the na a thisen in tu ngei kha chu kania min lo la she takang mo a hantia sawa a han ngoi le dewa kapi iwa thlen thei chuan layo na khawa mula ke po hi chu thisen thu thlung fa bok chu kani ti han shilang che a han tile a han interna chi chu ani lo hle mai renga dui ni zintur hi asia po an lo pung ta dewa sawa chuan engwanga chu ta vakal chu tul ta em nge ni ti chu shil fia chiana du ta a heti hian a pi chu a han shila layo na chu lo zin ve nge turin han somla tuna chuan thuthlung thazok don tura om ti in tharau thazok an biak thin ayaro puidai zok chanchin po shiat tura omang hanti angche atia duini chuan achang lem hleilawa sawa chu angaya thalo dewa kabe sei sang emni chu o ti inain ngai to hleya ma se duini chuan kakal nge yang a hanti maka a mun phia bak chu a phia ta ati taw ta emoti tur khopin meiwap te chu aleng chuma ni ni nuwa chuan chu Peter Huai sen en liam tur chona khono tin anin hor khoma tleirol pahni chuan zui ve anin huam theita a mi pa chu boma ania meichia jok chu dai ani dui ni a him chuan an ni po an himang an liam ma chi chuan sawan tongta ina thla a sawa po amit tuet la sok mai an liam ta a Peter pakhat le tleirol pahni mai siam engma nei silo chuan engtin nge chu tiang sakei sahuai kara an vachet ta kang heng zum siam kara hian put lang theipo ni ta te reng se roklai ho thal tur nei ma chhon tur an la nei fo en thlatu emote po an lo ti mai theiasin roklai ho po chuan chu thisen thuthlung chu an lo thei hil min der to mai thei chu lo renga khati laia telve te kha thlanmuala an lo liam zo ta emo mundanga an lo pems dar zo to emo po ani mai thei tungi shachia sawa chuan ko kir le ri phot mai turani kan lo ngai to chiang lawani atia ma se an local thui man to si anna thona lama po chuan aril ruwa thudang aleng talo kapi chu thi na tok turin katir ta ani hi atia ma se aril ruwa thamon na alo lut le ta pathianin roklai mi te amangaya ama ring turina du ti hi tunchuma chuan khami chena khang kan du tok le photanga achun zom na hi karon ti chuak le thuayanga min lo ngai thlak sak le theu don nia